Awle tunah October ni hnih a ni a hei Lungrang South Community Hall a ni a Lungrang South Community Hall hi pangngai deuhin vawi thum sak tawh a ni a chuan hei hi vawi thum ah sakna a ni a. Hall tha deuh te kan nei turah kan ngai a amaherawh chu hma te pawh khan lo viral tawh kha a brick chhiat zia te chuan hei tunah pawh khan a bang a chim leh ni awm tak a ni a chu chu kan thlir ho dawn a ni. Awle khi hei ni 24 ruah sur avang khan tian a chim leh hauh mai a hei hi a vawi thum chimna a ni tawh a Rangla South Community Hall hi a velah hian ah in a awm kual vek mai a naupang te pawh hi an vak tam em em a veng lun lai tak a ni bawk a. Chuan ti hian a chim huk zel a ah vanduaina te a thleng lo hlauh mai a a lawmawm hle mai a ni zawkin a tichuan hei September ni 24 tlai ruah sur vak avang khan ti hian ruah sur tam avangin ah a chim leh huk mai a ni a thli leh ah lirnghing te pawh ni chuang lovin. Ah hei hi engvang nge ni ang kan hre lo va ah contractor vang nge ni anga a thawk tu te vang nge ni anga ti hian ah chim leh huk mai thin a ah ti hian tunah pawh hian a kau tuar mai a a hnuaiah hian an vak an vak mai sia naupang te ah. A vel hi in in a hual vek mai bawk si a a vanduaina te hi a thleng palh ang tih hlauhawm khawp mai tihian hei lo chim leh a a vel hi tihian chhak leh thlangah hian in a awm kual vek a. Hei engtia tih chi nge ah niang aw tih a thawktute thiam loh nge ah mistiri te thiam loh nge cement dik loh zawk nge ni ah keini chuan kan hre lo va ah thil ti thei zawk ten ah kan hruaitu ten khawtlang hruaitu ten vuak thiah mai Vuak thiah vek chi zawk nge ni ah a hlauhawm khawp mai vanduai hmang khawng ni ringawt mai a ni. Tihian he lam hi kan en phei anga a hnungah chiah hian sub center a awm bawk a a hnuai kal te pawh hi den khawp mai a. Tikhuan khaw khu sub center a ni a mipuiin hei hi kan pan ngun em em mai a sub center te pawh hi hall bulah hian an kal reng mai thin a chuan heng lai hi ehh a chim tawh bawk a a rem thar a nia. Nge a sen deuh chin chung lampang zawng ventilation hnuai chin khi a lo chim tawh bawk a ah tiang chuan an rem tha leh tawh a tiang hei hawn hmain a hmel te hi a him ah hmuh hi nuam lutuk lo a ni chim leh thei din hmunah te pawh a ding ni hian a lang tlat mai a ni chuan hei hei sub center a ni a. Mipui hian kan pan reng a ti hian marawh chu tihian helai pawh hi a chim vawi hnihna a ni a tihian lo rem tha vek tawh a ah a dinhmun chung lampang te pawh khi puar deuh pung te khian a lang a kul deuh phun mai a te pawh hi chim leh thei dinhmunah ah a ding tunah hian Lungrang South Community Hall hi hetiang hian a awm a awm mai a ah kan van duai hle ni hian hriat a ni Lungrang hi Community Hall tha hi. Kan nei thei dawn lo ni awm tak a ni chuan Umm hei hi a chim vawi thumna a ni tawh a nachina kan thlir ho kha vawi khat a chim tawh a a hmain a chim leh a hei vawi thumna a ni a lir nghing avang pawh a ni lo a ruah a sur tam ah hian lo chim huk ringawt mai zel a ah a hlauhawm khawp mai ah vuak hriah ah plaster chi nge ni mahse hei engtia tih chi nge tunah pawh khian a kau tuar mai a. Hian dinhmun khi kau tuar mai a ah lo tla leh thei dinhmunah a ding a brick pakhat pawh khan min tlak seh a na dawn si a sang bawk si a ah. Lungchhiat thlak khawp mai hall tha deuh nei turah kan inngaih laiin hall chhe deuh mai hian kan han nei leh eh a ni hei hi kan khawtlang hruaitu ten an ngaihtuah sak se engtia tih chi nge ah mipui te pawh. Kan him thei zawk ang a tih te kha rilru ah a awm a vuak hriah mai chi nge ni dawn tia tih chi nge ni dawn keini chuan kan hre lem lo va a hotu te tlang hruaitu te ram hruaitu te an awm a ah tiang chuan an nin hmanga min laksak tur a ngai ila tha nge. Hei hi a chhung lampang awm dan a ni a la plaster na pakhat mah a awm lo va hian helai hi a chim lai kha a ni October eh September ni 25 zana ah tlaiah ruah sur a khami avang khan chim ni awm tak a ni heng hi a chim tawhna an rem that leh tawhna kha a ni a henglai hi ah brick te pawh ah. Chhe deuh an thai a, a pherh hlawih hlawih na lai kha a ni a, a hmain lo viral chiam tawh kha sei a tharin an lo rem leh vek tawh a, chuan khi khing lai te pawh khi khi. Tikhian khi ahh bim nena a inkar khi tikhian a kaw tlang vek a a hlauhawm em em mai a hian a insi lo reng reng a ah thli pawh han tleh na deuh se tla thei mai dinhmunah khan a ding hrim hrim a ni.